Hmeichhiain mipa hmangaih ani chuan mipa dang nen lo in bia pawh ni se a hmangaih chu minute tinin a ril ruah awm tlat thin. I nuna i thil hriat tur pathum te. I thil du chu i bawzui lo chuan i nei thei ngai lawang. I zawh lo chuan chan i ni ngai lawang. I ke i pen ngam lo chuan i awmna ngaia i awm rengang. Hmangaih na dik tak chu thil thleng engma a dik thei lo le i nat pha em chung pawh a i la du tang na hi ani. Tun thla a enge thlengang tun kuma enge thlengang ti ngai to lo la i ma dar kar som ni pali chung chau ngai to in ini thar zel ngai to la i limber thinang. Homework nga le lu tu khian ril ru a thalo zong in nasa takin ang hong theya depression nei ati ol sam thin. Imit tui she thiam tu thian pakhat chu inui chia she thiam tu thian tam tak a in a hlu zawk thin. I ngai zong in a lo bum che ani chuan inu le pa te hrilh su i ngai dam thei ani mai thei inu le pa te ero chuan an ngai dam ve thei ngai lawang. Hmeichhe dik tak chu mi patha pui puin ron hnai tum ma se a hmangaih tan chau a rin awm tlat thin. Kan thil ti chan hremi alovin thil hi kan ti le fo thin. Mihring za a somsari panga te hi chu zinga kan har hnu a kan mu mangkal lai chhun zom du awanga mut thil le tum thin kan ni. Hmeichhia te hian an hming kau hi an ngai na hle i khra se bidon ani chuan inin bia kar laka a hmingin kau zeu zewang che. I hmangaih na phu lo tu i hmangaih hian i phu lo natna a pe nge thin che. Mi hlim lo ber te chu thil engkim neya sem chuak phal lo te hi an ni. Mirin om lo te hi an ril ru a chak zawk thin. A chan chu an ril ru a thudik le dot an von kop reng angaya dot hmanga thudik an hlia reng angai awangin an thu soi tur thlengin ril ru an peran thin. Mi in fiam an dol ti awang ringotin kam chet leu na tur an ni bik ti na ani lo. Mi chu aril rudik tak hriat du chuan ama aya chung nung te ni lovin ama aya hnuai hnung zawk te laka aril rubut hmang atangin i hre theiang. An thil ti in inuna enge ang hong ti ngai tua ngai lo tu chu i siam tha thei ngai lawang lat mai a fin thak zawk.